North Atlantic Ocean Bermuda Triangle hian mishing long le thlona te hi an lo bo fo to trina mi thiam te chuan khochin wang hi ni tura an ngai lain chet sulna hatlen wang shrim shrim angai te po an conspiracy theory ne na soizom te po oma alien baka Atlantis ko pui bo ta te le he tui fin riat monga hian meteorite lian tak wang hi ni tura ngai te po an masila tun thleng hian a soi fian amumal tak hi alom thei chuang lo mi tam zokin hemi ringot kan boi pui lai hian South Atlantic Ocean lama po hian thil dang lam ve thau ti hi mi thlem te chawin kan hriat arinom atui pui ni chiat lo helai mun chung zone space a zok hian ania helai mun hi Bermuda Triangle of Space ti nemo South Atlantic Anomaly ti te point anko near tanga local solar radiation lakata Khawvel alo in ve na hian helai mun hi achak lo lai ber ania helai biala spacecraft an tholu reng hian har sat na hi a thleng nge zel entirnan kholam thil te hi a chian lo fo baka che chul na te po hi a thlen theina chance asang bi khle kumsang ni som ni July thla a NASA in dollar tluk le ding on ni man Perseverance rover an ka chu don po khan Space Bermuda Triangle pumpel tum hian thei to pan lo chua to hemun mak tak hi Zimbabwe tanga chile thlengin anzar phara he anomaly hi Van Allen radiation belt pani zinga pakhat nen hian anzom nia hriat ani bok heng belt te hi nia tang lo chuak radiation na sa tak tan khom na mun ania charge particle te hi Khawvel magnetic field hian lo manin ring pani asiama leichung mel zalia tanga mel sing thum sang ruk in karvela hla thlingin anzar phar inner Van Allen belt he proton atang in siam ani deuh bera upon lam he electron ni deuh berin he belt pani te hian heng particle te hi alo khung be tla tawangin ni atanga local solar radiation lakata min hum him ta thri ani South Atlantic Anomaly omna he inner Van Allen belt ina Khawvel leilung aron nai berna lai taka hian awma helai muna hi chuan Khawvel magnetic field hi achak lo bi khle leitanga melza somnia sang thleng chau he ahima hemi chunglama hi chuan cosmic ray lo dang tu tur engthil ma hi lo wangin nizung aron kal tampo le South Atlantic Ocean chunga hian energy particle sang tak tak te hi atang khom vak train satellite tam tak te hian orbit an neangin helai mun hi an paltlang angai fo trina boina omachu hair radiation hotspot omna hi aniam bik lutu ka wangin satellite te hi protons te hian aron deng chiam trina chu wangin spacecraft electronic system zong ang vek train hi thilmak anilem lo entirnan Hubble telescope hian ni khata voisom ayatam Space Bermuda Triangle hi apaltlang trina hemi bial chunga aom lai hi chuan information engma ala khom theilo man ruwa te hi safe mode da anni lo chuan spacecraft system zong te hi a kholo vek thea electronics lama kan san po le South Atlantic Anomaly hian har sat na athleng tam ting ani mai kumsang ni som paruk Mars thla po khan Japan Aerospace Exploration Agency chuan an satellite hitomi chu an lo bepop thei to lo boka an nuwa spacecraft chu chia in leilama hian aron tla ti an hre chuak he che chulna hian dollar makta tuai zani somriat fel set akalral baka kumthum chung an lo in pot sei to na chu engma lo maya achang zui bok tuna chuan magnetic field lama hian kan kir lenga ingwanga South Atlantic Ocean chung zone magnetic field hi chaklo big nge ani le Khawvel mum dan hi du thu sam ani chi lova alai lam hi ar chuak lek equator zone atang hian Khawvel hi ante kwal ma la North Pole atanga South Pole zute thlak ai hian mel som ni pasari lain alien zok chu wangin ar chuak lai bi ka hi chuan space atanga charge particle local te hian planet leilung hi anron nai big ani magnetic field in siam dan hi chu Khawvel chungril outer core liquid metal alwan wang he ania hian electric current ron siam chuakin North Pole le South Pole hi aron siam bok
heti lai hian heng poles pahnih te hi angain an om reng bik lova achan chu kan planet magnetic field hi a cheve reng tuna hian Khawvel magnetic field hian chaklo lam apan meka kumsang khat chuang kal ta tang khan alawin tran to engtik nia emo Khawvel magnetic pole ilain thlak lokarin na oma hi scientist te chuan an phalawa hetiang hi chu Khawvel hun liam to te khan alo thleng to thina hetianga an thlak nun ber chu kumnoi sari singriat vel kalta khani in tun truma hian hetiang flip hi athleng le angem ti ero an la chiang lo voile khata thleng thut chi ani lo awangin a process hi a let zong te point a chele thei tho kumsingli kalta khan chutiang chuan alo thleng to Khawvel marlam north magnetic pole hi south pole lama thlak alo ngai pha man trap to masila tuna magnetic field om dan pa ngai ang hian a chelet le scientist te chuan south atlantic anomaly hi engtianga renge halo om to ti hriat tuma an beina lama hian thil danglam tak mu chua an nea kumsang engmaw zat liam ta a Khawvel magnetic field om dan hi an hre chuak bentu mi te hi ma sang African nam pakhat kumsang khat vel liam ta mi an nia Limpopo lui ruama khuan an khosa train tuna chuan helai mun hi South Atlantic anomaly chunga om to bentu mi te hian in thoi dan dang dai tak an nei bok kho kheng lai chuan ruwa ko nan te in an chena in hluma siam clay hat he an hal thina heti lai hian heng hlum char te hi temperature sang taka a han kan chi hian achunga magnetic minerals te chu Khawvel magnetic field nen hian aronin rem mil ta thina a han dai le nu hian Khawvel magnetic field ziarang pattern te hi aron lang chuak ta train ani hei hian scientist te chu hun rei to takata magnetosphere a chaklo na chan zir chian le zual theina tur hi a pepok hei baka Bermuda Triangle of space danglam bik na chan na ni om tak hi an thei ta boka kan Khawvel chungril silicate metal le liquid iron nickel outer core in kara hian thil danglam tak athlengin mithiam te chuan an thria helai mun hi chu mel sang khat zariat vel se ta thuk ania chuta chuan lungcha le lian thatak omin mithiam thren khat chuan kum makta tuai chuang se ta upa le mel sang tam taka lian ani an ring bok lung hi eng anga lian po longni ta se engtin nge planet pumpui magnetic field hi aron hong thei ti zok hi chiang takin an soi thei bik lova an rin dan bera chuan Khawvel lai mu pon lam outer core le mental inkara ain nga wang te po hi ani thei an tia he boulder lian tak hian iron te hi a chok boy te po ani thea Khawvel magnetic field ronin siam na turata na puitu pakhata an ngai aing wanga po chu longni ta se Africa hnuaya magnetic field hi a let zongin a chea chu chuan chung lama spacecraft te hi alo hong chho ta thin ni tura an ngai